Chutah Manipur-ah kan nu khan min rawn phone a maw? Manipur-a u tlang thang lian a vawi hun ah hun kan lo hmang ve an rawn ti a. Lalpa nangmah ringtu ni nuam kan ti a ni hlawhthlak kan ti a, nangmah ringtute zingah min la dah vang pawn lawmthu kan sawi e. Vawiin hi nangmah hre reng tur leh nangmah hnung zui tura kan dam chhung ni hun rei lo te hian rinawm taka nangmah tana kan din theihna turin nangmah atanga chhuak ngei thlamuana dik takin kan zain min thuam theuh ang che. Hengte ropui nan kan Lalpa Isua Krista hmingin kan dil e. Awle hei vawinia kan rawngbawlpui Bulfet khua te mawitu leh kohhran te mawitu ber mai kan sun ta chu a ni reng mai a, a lungleng tlak khawpin ka hria a. Hei a rawngbawlpui te chu mual an liam zo tawh a, Pi Roṭhuami te, Pi Loui te, Pi Ṭhaveli te, Pi Hauchhungi te ho, anni ho hi pum khata rawngbawla inzui ṭhin an ni a, tumah lehkha thiam an awm lo va, an han sawi ve a, Thawh tur an han sawi a, a tih an tih hi a nghet hian an nghet bur mai a ni. Ram thar zin te an han ti thin a, ziak thiam an awm lo va, amaherawh chu an thinlung an ngaihtuahna leh an inpekna kha ziak aia nghet zawk hian an vawng nung thung a ni. He khawmpui lo thlen dawn ni te pawhin report form te pawh han siam theih loh chang an nei thin a. Kan han form sak nawk nawk a, report te pawh khawmpuina te pawh kan han pek sak nawk nawk chang te a awm thin a ni. An hlim em em thin a, a rawngbawlpui te chuan mual min liam san vek tawh a, ani hi Leisen khua tlang I kan ni chuan vawr te kan nu leh pa su lo su tu te zingah chuan a dam rei ber a ni a, tun hun thleng hian min awp thei a, kan lawm khawp mai a, i an rawngbâwl dan kawng te, an inpumkhatna that zia te han thlir let hi chuan Lung an ti leng hlawm khawp mai tih hi vawinia a hmasa in kan sawi duh a, ih an thawh ho na a tha an inpekna hi a nghet em em a ni. Tin, ama bikah hian thlarau mi a ni a, ih tawng hriat lo zai te pawh hi a nei tha khawp mai a, engemaw Rei tawh takah phei kha chuan zan pawh mu thei lovin Pathian thlarau hruaiin zan lai pawh sawi thei lo hian thlarauin a nuai nasa hle a ni. Amaherawh chu hun a kal chho zel a, engemaw atang khan taksa chetna lam hi chu ti ta vak lovin a theih tawka Pathian leh Kohhran ho tana A thawh tur awm tawk nia hriatah rinawm takin a thawk thin a, a rinawm em em a ni. Hei kum za dawn lai a ni a. Khawchhunga damlo zawng zawng hi mi damlo kan lo tam deuh a nih pawhin vawi engemaw zat hi min kan kual hman thin a ni. Ani ang hi tumah kan khuah hian kan awm lo va, damlo kan kawngah te hian kan tluk lo khawp mai tih hi kan sawi duh a, a fakawm em em a, hei. Ani an awm tel va, min kan kualtu an han awm dawn tawh lo te pawh hian lung a ti leng lawk khawp mai tih hi vawinia kan sawi tel duh a, tin inkhawm a ngai pawimawh em em a, i amah thawk theiin inpe thei tawh lo mahse Kohhran program reng reng hi a ngai hlu a, inkhawm pelh hi a hreh ngawih ngawih a ni. Tlar hmaah upa ho an han hre tlar vang mai te hian kan inkhawm hi an ti mawi mang e, min uap ni thutna a ruak tlat mai a, a hrehawm khawp mai kan han ti a, hrehawm ka ti lutuk i ka rawn inkhawm leh nghal dawn, ka dam anga ka rawn inkhawm leh nghal ang. Inkhawm loh hi chu ka ngaithiam lo reng reng a ti. Chu chu a rawngbawlna pawimawh taka rinawm taka Lalpa tana a inpek theihna hnuhnung a ni a, a tih theih tawk a hai lo a, a tih theih tawkah Kohhrante min uap lum em em a ni tih hi vawinia hian kan han sawi tel duh a, keini an rawngbawlna enga An hnung han zuitute hian an hnu kan dawl zo lo khawp mai tih hi kan han in en hian kan inhmu a, kan insit em em a. Tin, an nunah thahnem ngai taka rinawm taka Lalpa rawngbawla an hun zawng zawng an lo hmanna kha keini pawh hianin entawn tur kan nei a ni tih hi min hnutchhiah niin kan hria a. Chuvangin an nuna Lalpa mi an nihna nun ze mawi tak kha Kohhran hote, Kohhran hmeichhia te pawh hian chhawm nung zel thei turin tan la turin kan han inpuih a ni. Vawinia hian kan ui em em a ni tih Kohhran hoten kan han puang a. Hetiang hun hi he inchhungah hian a thleng ang tih hi kan ngaihtuahna a awm mai lo a ni. Hei vawinia hian eng chin nge ka sawi tur hi ka hrethiam lo khawp mai a, amaherawh chu hei thusawi tur berah pawh ka lo inngai lo va. Ka rilruah chuan u Raltawna awm chuan u Raltawna'n sawi se ka duh deuh hlek a, dangin sawi mai rawh hun dangah ka sawi ange a ti a. Thuap te te mawngei ten sawi se kan ti leh a, kei a khawl ral ber a awm kha ka ni si a, amah rawh se sawi rawh min ti a, tiang chuan ka han sawi dawn a ni a. Tin hei kan sawi leh hmasak duh chu A chanchin kan ziak a, chu chu computer in kan chhuang a kan sem e ve ang tiin nizan lam atangin ruahmanna kan nei a, tichuan tukin lamah kan han chhu dawn a current a lo awm ta miah lo mai a. Thil chawpchilh tak a han buatsaih hi a tunlai dinhmunah chuan thil har a lo ni reng mai tih kan sawi hmasa duh a ni. Tichuan hei. Helaia kan han chhut tur ang hi a tlangpuiin kan chhiar phawt anga, am bak chu kan sawi chhunzawm turah ngai ila. Ka nu hi chhun dai lovi a ni a. Tichuan. Ani hi a pa chu hmun thawma a nu Tuahthani a ni a. Tichuan fa pakua a an unau hi pakua an ni a, pakaw zinga a pasarihna a ni a. Tichuan kum 1917 ah Leisen khua a lo piang a. A pa hmun thawma hi Kum 1985 a Leisen khua sattute zinga mi a ni. Unau mipa pathum leh hmeichhia paruk a nei a. Kum 1935 khan Pastor PD Sena kutah baptisma a chang a. Upa Thanghuta nen inneiin fa pariat, mipa pali leh hmeichhia pali an nei a. Tu 45, tu chhuan 81, vaiin 126 a nei a, a ti a. Helaiah hian chhut sual deuh an awm nghal a. Kan unau hi pakua kan ni. Lai hian pakhat erawh chu nausen lai a thi a ni a, hei hi sawi tel a ni ngai lo va, kan u thar hian pakua lawmin nih le hi a ti thin a, chu chu kan sawi lang hram a ni. Tichuan a fate Dengkungi hei hi Hruaikawnah boral tawh a, tichuan Tumsanga Hruaikawnah tin Zakimi hei hi Silal Enga Lianpui chumi thiannu chu a ni a, a boral tawh bawk a. Tin Biakvela Thangkimi thianpa Tuithiang Aizawlah boral tawh bawk a, Zasangi Lalngurliana let chumi thiannu chu tunah hian a la dam mek a, ka nu dawmhlumtu hi a ni a. Lalsawmliani, hei hi Sapliana thiannu Nghathal a ni a, ani hi kumin kum tir lam khan min boral san bawk a ni. Tichuan kei ni a, tichuan Lalnunmawia Thangsangpui Zokhawthar thianpa a ni. Khang kha helaia kan han kan una kan unau kan han tarlan te a ni a, hei bakah hian pakhat kha kan la awm a ni. Chu chu keini chuan kan hre phak ve chiah lo va, nausen lai boral a ni a. Tichuan ka nu hian inkhawm hi a ngai pawimawh em em a. Thlarau lama mi hlim thin a ni bawk a, tiin helai hian kan ziak a. Thlarau Thianghlim pawla nasa tak changin tawng hriat loh te pawh a tawng thin a ni. Tichuan a hun hnuhnung lam kum 2007 August thla khan a pum a nat avangin Zokhawthara zawn chhoh a ni a, Champhaiah refer nghal niin Civil Hospital-ah theihtawp a enkawl a ni a, mahse that lam a pan theih loh avangin beidawngin an chhuak leh a, in lamah enkawl chhunzawm a ni a, Doctor Biak Lunan damdawi chawh in chumi atang chuan lo thatpui ta a, a lo tha chhuak leh ta a ni. Tichuan insawiselna neuh neuh chu Nei mahse nat lutuk awm lovin hun a hmang chho ve zel a. Kum 2014 November thla atang khan hritlangin a bawh a, tichuan November ni 20 ah a tute inneih inkhawm a hmang tluan zak a, hei hi inkhawm ah chuan a hun hnuhnung a lo ni ta a ni. Tichuan. Hritlang chuan a kiansan hlei thei lo va, ni 25 December, Christmas ni zing dar 11:45 khan thlamuang takin Lalpa hnenah min lo chawlhsan ta tih hi kan han ziah dan a ni a. Kha kha kan zinga han sem tur atana kan han ruahman a ni a, amaherawhchu kha kha kan dinhmun chu a ni ta a. Tichuanin hei kei khang bakah khan han sawi duh kan nei nual a. Tun Pathian mi kal ta ah khan Chhinga veng Kohhranah Kohhran lian tak maiah Pathian thu ka sawi a. Chulaia ka sawina ah chuan e. Kan pawh ni se hei Kohhran lian takah Pathian thu kan sawi dawn a ni a, thupui engmah pek ka ni lova, amaherawhchu kan hma lawkah Krismas a inchhawp rup mai a. Chumi lam hawi sermon chu ka inbuatsawi a, kan sawi ange ka ti a. Chuta thu hma ka sawina a mi kha kan sawi leh duh hram a ni a. Hei Krismas hianin Mizo Kristiante thinlungah chuan hmun hi a chang thuk em em a. Kum tir atanga ding dihlipa kan thlir pawha kan thlir phak hauh loh ni mah se, Krismas hunah chuan tiin ruahmanna chhungkaw tin leh mimal tin hian ruahmanna kan nei thin a ni a. Tiang chuan he Krismas hi hun thawl tha tak mai nena hman tuma chhungkaw tin leh Kohhran hote pawhin a kan inbuatsaih hun lai a ni a. Hetia anga harsat mang anna lungngaih lusunna ang chi reng reng te pawh hi awm lo tura Kohhran ho tena kan tawngtaina hla ni thin a ni. Chuvangin he hun zalen tak maiah hian hun engthawl tak mai tute mai pawh hian hman kan duh mek laiin Vawiinniah hian kan beisei lo, kan duh hauh lo, tute mahin kan chhuk kan chungah lo thleng se tia kan duh reng reng loh kha he inchhung khurah ka nu chungah hian a lo thleng ta mai hi a pawi kan ti tak tak a ni. Chu mai a ni lova, kan ulal engah keini chuan kan makpa pawh kan ti phal lo, kan u anga kan lo nei. Keini naupang zual ngat te phei hi chuanin pa anga hiala kan lo neih a ni a. Chutia ang chuanin nimin lawkah khan min han boral san ve ta mai bawk si a, kan chunga thil lo thleng hi A a zah thlak hi kan ti khawp mai hrehawm pawh kan ti a, Hulai Sarona a kan thih thu a kan han hriat pawhin a a ruk ka ni thi teh ang a, keini chhungkua hi mite hun zalen hman hun laiin hetia a ngei hi kan chung lo thleng a ni a, engpawh ni sela khaw lama inphur chhuak tur kan ni a, A zin thei ang berin mite pawh hi inhrilh ila tha ang, a hre tur awm te chauh inhrilh ila kan ti a, tiang chuan a ruk ni tlan chhuak ang aw kan ti a, e Dinte ten a hei kan fapa Mama a Mama i a i bus kha lo buatsaih la tiang chuanin tlan chhuah vat dan i ngaihtuah ang aw an lo ti dun a ni. Tiang chuan a engkim mai khan lo ruahman dun a. Chuan khawlai Kohhran upa bialtu upa ten tawngtai te min thlah a, kan rawn tlan chhuak chho ta a ni a. Tichuan he kan thihna chungchang thuah hian Khuangleng Pastor bial khawtin mai hian a min sunpui a, min tawrhpui a ni a. Kan Ulal Enga chu tawi zawng i han sawi ta ila, Sesia zan rai vel bawrah kan rawn tlan pel a, a khawmawtin kawngpuia zan khawvawt hnuaiah A zan a entirin a lo intlar tuar mai a, Ekhai aw, a va mak ve mawle, hetiang khawp hianin a min lo chawi mawi duh a ni maw? A, kan phu lo asin mawle, kan inti a, amaherawh chu tawngtaina te nen tiang khan min lo thlah liam a, an chungah lawmthu kan han sawi thar ni sela. Tin, hei vawiinniah hian kan sawi duh chu Kan sawi ta ang khan helai khaw thenawm a mi zawng zawng mai an lo kal a, mahni sum sengin lirthei a nen an lo kan lo tlan khawm a ni a, ka nu avanga in lo kal hi a kan lawm khawp mai a lawm thu kan han sawi duh a, tiang chuan hei Champhai lama a kan chhungte an lo tlan bawk a. Vawinia hian kan ngaihtuah vang vang a, ka nu vuitu tura awm tur anga ka ngaih ang zawng zawng hi a kim vek lo mah ila, a kim tur thawkhat kan tih ang chi hi chu kan kim ni hian ka hria a. Hei Aizawl lam atangin a thih thu hriain a motor trip hnih te pawhin an lo tlan a, tukin zingah te A, kan tu kan fate, a, kan thian kan naute ho an lo thleng hlawm a ni a. Khatia ang kha i kan chunga thil in tih dan a ni a, kan lawm tih kha a tawi zawkin a kan sawi ni sela, a, tin kan sawi leh duh chu tun hunah hian Manipur-a kan Utlang Lianthanga ten E ka nu pualin hun serh kan hmang dawn e. Krismas vuak vel leh boruak ni mahsela helaia chhung leh khat te kan in hriat tir hlawmah a pualin hun kan lo hmang ve dawn e Kohhran hoin a hun in hman chhung khan hman lai khan an ti a, chung chu kan nu in tukin zingah khan min rawn hrilh a, Chu chu lo sawi lang ve ang che aw tia chu chu kan sawi lang a ni. Hei han sawi ta zel ila, ah ka nu hi ah hei leh chen ka nu tia han koh tur min han dampui hi kan ni hlawh a ni. Kum 98 mi nia min han dampui hi a lawmawm khawp mai a. Hei a kum thuah hian ah Enge hriat dan chi hrang hrang a awm thei a, a thenkhat chuanin a tiang te pawh hian a han chhut a, a kan unau hi kum thum dana inhmu thin kan ni a, chutiang anga han chhut chuan a ani hi kum za chu a nia lawm mawle min han tihsak te pawh an awm bawk a, thenkhat erawh chuan kum za chu chuang fe tawh ang te pawhin min han sawipui bawk a. Amaherawhchu, keinina kan han hriat ve dan leh ama tawngkam atanga kan han chhut danin ka nu hi kum 98 a ni lawm maw ni le tih hi thutlukna kan han siam dan chu a ni deuh tlangpui awm e. A enga pawh chu lo ni ta se, kum za chuang pawh lo dam se, Kum 60 mi pawh lo ni se, a vawiinniah hian a eng mah a lem chuang lovah ngai ta ila, khalai khan lungawi tlang ila tha in kan hria a. Hei hmana nichina kan han chhiar chhuah ta ang khan a chulaiah Champhaiah khan thi ngam khan an na ve kha a ni a, kha tih lo kha chu natna hi A chuti lutukin a tuar tam lo khawp in ka hria a, nu hrisel tak mai a ni a. Khami tumah khan keipawh official duty in khawvel ka nu damdawi dah bawk a tiin program te kan inruahman a ka rawn tlan chho ve a, sawtah thuam te inah na tuarin a lo awm a. Chuan tawngtaina te ka han hmang a, khawnge Kohhran upa ka nih kha mawle, Lalpa rinchhanin ka ti a, hriak te kan la a, hriak te kan hnawih a, a pum te kan dawm vang vang a, a dam huai huai mai a, i kut kha la sawn tawh suh aw min ti a, tah chuan a. Pathian hnathawh te kha lo lang chho ta zel a, tiang chuan a pumpuar vak mai te pawh kha tiang khan a hnuah doctor te enkawlna ni pah fawm khan tiang khan a lo tha chhuak chho leh ta a, khang te kha min hriat chhuah tir rum rum a ni. Hei vawiinniah hian a chutiang khatiang tak chuan sawi teh a. Tihna thinlung kha kan nei teuhin ka ring a, kha kha i sawi ta lo a tih ang chi tur te pawh a awmin ka ring a, vawiin ni tun hun angah hian a sawi sen hi a ni lo tih hi a hretlang taila thain kan ring a. Amaherawh chu kan sawi lan duh hram chu a nikum 2000 leh aw 2013 ah khan Sunday School a kal kim tih thawm ka lo hria a. A, ka lawm khawp mai a, khawi nge Sunday School a kal kim bawk a, lawm man ka siam sak ang ka ti a, enge i duh ber ka thlan tir ang che tih kha ka rilru a awm a nia, amaherawh chu hei kan inhmuh hmasak ber a ti hi a ni ta si a. Tichuan hei kuminah pawh hian a la kal kim chho zar zar a, an dam loh atang hian a kal leh ta lo mai a ni a, an ti a. Hei helai Kohhran ho te hi kan beng ber an ni lo thei lo va, an ni hianin nilai zan te pawh hi a thulh ngai lo a ni te pawh min han ti sak a ni a. Chutia ang khawpa hrisel tha chu a ni a, an i hlawh khawp mai a. Tin, enge ni amah hi a hrisel chu ni bawk na chungin khawih tur hi a dap reng mai awm hle hle thei lo va. Heng te pawh hi a hriselna rawn belh chhahtu te pawh niin ka hria a. Mihring hi awm mai mai tur hian Pathian hian min siam reng reng lo a, che reng turin thlan ta zawih zawih a hnathawk tur hian Pathian hian min siam a ni tih hi a chiang hle in ka hria a. Ani pawh hi a che reng leh hna a thawk reng hi a dam reina niin ka hria a. a dam reina tura thil han ei that bik kha a nei chuang reng reng lo. A hnathawk reng mai leh a che reng mai hi tak a tunlai tawngin han sawi ta ila ek sar a nei reng mai hi hei hi a dam reina a ni. A bik takin han insawi lut ta ila kei hi mi hi a ngai zual bik em mawni chu aw hi ka ti thin a, kan han inhmuh hian a hlim thei khawp mai a, a dang ka unaute erawh hi chu le an hnaih chilh deuh a, kei hi chu ka ral khat deuh hlek avang hi a ni awm ang aw te ka ti deuh mai mai thin a. Tum khat a dam lo ka rawn kan a, a lo mu a, helai pindanah hian a thim rual in ka thleng a, chutah chuan U Sang hian hei Siambawi a lo thleng i ka nu a ti a, a khawsik hluah hluah a mu lai kha aw ka lo tho a ti a, a rawn tho a, a dam nghal der mai a. U Tlanghmira phei chuan I siam bawiha hi chu i damdawi lian ber a nia, a lo thleng hi chuan i dam zel mai a hi a ti a fiam thin a. Chutiang ang chuan mi hi a ngai thei khawp mai a, kei pawh hian ka ngai thin a. Tin, tun tum pawh hi ka ngaihtuah ka ngaihtuah aw. A min laiin thleng ta ila a dam leh mai lo maw aw tih te kan ngaihtuah let leh a, amaherawh chu min lo nghak zo ta si lo va, hetiang hi kan chunga thil lo thleng a ni a. Tichuan han kir leh ta ila niminah kan ulal eng a, ruang chungah thu ka sawi lauh lauh mai a, he lampang hi chu kan rilruah khan a leng lo a, a awm pha lo hrim hrim a. Ka duh tawk ka sawi zo tiah kan tupa Bijatan chhungkaw aiawhin thu a sawi a, chumi lai chuan ka nu thi thu hi an rawn sawi a. Kan tu kan fa tho chuan mang anga phili a an ding suau mai a, pawn an tlan chhuak sung sung mai a, he lam a tlan hawn kha an tum a, kei khan e hei hmanhmawh reng reng suh u. Ka nu chungah engmah tih theih in nei tawh lo. Hetah kan u kan vui a, hetah kan tih tur ang ang kan ti fel vek phawt anga zawi awiin kan kal tur a ni ka ti a. Kha pawh kha an lung ni lo lek lek hian ka hria a, mahse ka bengkhawn duh tawh lo a khami ka hrilh bak kha chu kan chhuk thla ang nakinah a la hun lo ni hi ka ti mai a. Chutiang ang chuan A thih thu hian min rawn deng chho a ni a. Tiang chuan hei kan sawi tak ang khan hun zalen Krismas a Kohhran hoten hlim taka Pathian chawimawi a fak tura kan puan ven kan sawi chhin mek laia hetiang anga keini chhungkaw hnih ina a Khuangleng Pastor bial leh helai vel bawr Kohhran te kan han ti buai vak mai hi a hrehawm kan ti a, in mi ngaihdam pawh kan duh a, kan dil tak meuh meuh che u a ni a. Tin, hei kan tir leh duh a, khulaia ka fanu pasal neihna chhungkua te heti ang deuh hlek hian mahni a thihna an tawk a. Mahni Presbytery-a kan ordain kan upa chu chu October ni 12 ah Aizawl Central Presbytery in an ordain a, tichuan a thla leh mai ah rawng pawh la bawl hman lo, November ni 19 an boral zui a, an tuar thiam lo em em mai ka ka fanu a pasal a u hi a ni a, chu chu an tuar khawp mai a. Tichuan an leng khawm a, an han leng khawm a, an upa ber, an unau zinga upa ber a lam lai kha a tlu leh ta. A tlu ICU an zawn chho leh a, a hnuah boral leh a. Chutiang ang chuan a keimahni min rawn khawih phak thihna tun hnai vaiah an thleng chho leh bawk a ni a. Khatiang ang kha A, thihna kan chunga lo thleng chho a ni a, a, engpawh ni se heng zawng zawngah hian a, Pathian kan dem reng reng lo. Pathian e rem a ruatna kan chungah a lo thleng a, a, a lo dawnsawna kha kan tih tur a ni tih hi kei chu ka rilru a, a, ka buat ka inbuatsaih dan a ni a. 2012 khan a, zaipui ka tawk ve a. Chulaiah chuan ka awm hi min phel darh vek mai a, tichuan ka lung hi an la chhuak a, ka lung a thisen dawt a in block lai siam that tum avang kha a ni a. Chutah chuan dawhkanah chu chu an buatsaih a, chutih lai chuan khawl hmanga ti nun ka ni a. Darkar ruk leh a chanve min khawih a ni. Tiang chuanin ka chawn a ka thisen zungzam a tawn tawn a mi hi sei tawk tak mai an la ve ve a, khami a in block lai kalkan a fit tur khan ruahman a ni. Tiang chuanin kha kha an fit a, an fit mawlh mawlh a, chung chu an tih fel vek hnuah tichuan a ngaiah an dah leh ta a. Tichuan He boruak ka tawn dawn hian ka hma lawka keimah ang bawka zai an awm a, a khawl hmangin an ti nung a, tichuan ama thawk pangngaia thawk tir an tum leh khan Upa F. Laldailo chuanin ama thawk pangngai thaw zo tawh loh khan a boral zui ta a, Kalkata tangin thlawhna in a rawn phur hawk ta a ni. Chutiang bawkin khu a Kan tupa a nupuia pa Pu Thasiama pawh kha chutia ang chiah chuan i ani pawh kha nge ni zui zo ta lo va, tichuan a ruang kha Calcutta atangin phurh chhoh bawk a ni a, khang te kha hriat reng a ni a, ka hma lawkah khatiang thil kha a awm a, kei pawh chutiang dinhmuna ding ve thei chu ka ni. Amaherawh chu Kohhran hoten nasa takin heng lai te ah he lai khuang Pastor Bella chuan min tawngtai pui nasa tih pawh kan hria a. Eng chuan hei khuang lengah te phei chuan ah Upa Khaidala ho khan an lo be phel nasa mai ni leng ka inzei ni khan ah mi engemaw zah kha an lo be phel an lo tawngtai a. Chutiang zel chuan kan nu hovin kan inah kan Kohhran upa te ko khawm a Tiang khan kan upa hovin nilengin min zai a, min lo tawngtai bawk a. Chuvang aw khang tawngtai te zawng zawng te kha chhanin keimah a lo awm ta a. Tiang chuan kei chu ka thawk pangngai ka lo thu leh ta a. Tichuan chumi hnuah chuan ICU ah ni ni hnih vel bawr min dah a. Tiang chuan A na khawp mai a, kan sawi duh tak laia chu a na tawrh hi a lo hrehawm khawp mai. Chutah chuan e Pathian hnenah ka inhlan ta a ni. Lalpa hetiang natna hi ka zo lo tawp mai. Ka nunna hi seng teh a, ka nunna hi i kutah ka rawn kawl tir che. Chuvangin i hnenah ka lo kal ange, chuvangin ka nunna hi la rawh le, ka ti a, ka in a ka tawngtai ka in hlan thlap a. Mahse, Pathianin ka nunna hi seng a la rem ti lo a, tiang hian in zingah ka la awm thei a, chu chu Pathian remruatna a ni. Vawinia hian thih duh mai la kan thi thei reng reng lo. Pathian thu lo chuan he khawvel hi a chhuahsan thei reng reng lo. Chuvangin ka nu hi Pathian remruatna ang thlapa kal a ni tih hi kan sawi duh lai tak chu a ni a. A hun lo mange kan Krismas hun zalen kan hman hun lai a ni a. Chuvangin a hun lo a ni tia kan sawi kan sawi lai hian kan he ro he nunna chungah hian ro kan rel ve si lo va, roreltu chuan a chhun dai lo lo hawng tawh rawh, i khawvel ni a kin ta, a tawk ta a ti a, tichuan a hnen lamah min lo seng sak ta a ni a. Chuvangin Pathian remruatna zelin ka nu chungah hian thil a lo thleng a ni tih hi kan pawm thiam dan turah ngai ila tih hi kan sawi duh a ni e. Lehkhang kha ka han sawi theih ta mai teh se. Len china kan Pathian thu chhiar kha kan chhunzawm ang a. Pathian thlamuanna thu kan chhiar a. Lal Isua Krista hian leilunga a chhandam a te. Vawinia pawh hian kan zingah chutiang thlamuanna nei chu kan awm ngei thei ni. Mi insum leh pai te a lo ngah a, hausakna a lo nei a, lehkha a lo thiam a, kawngro nasa tak a sut thei a inhriat tlat chuan. Pathian aia helaia a thil hriat leh a thil hmuah khan a innghat a. Thlamuanna, Khawvelah khan thlamuanna nghet tak a nei a, a inbarh lut tlat a ni. Amaherawhchu kha khan Ama taksa nuna thil hlauhawm tak tak mai te a lo thlen khan a thlamuan zo em tih erawh chu a inngaihtuah fo chu a pawimawh awm e. Hei kan rama mi hausa tam tak te pawh Pathian thlamuanna nei lo te chu thlaphang leh lungngaiin thihna an tuar ve tho a. Keini Kristian te chuan he khawvel thlamuanna hi kan nei tur a ni lo va, Pathian thlamuanna kan mamawh em em a ni. Chu chu vawinia pawh hian he Pathian thlamuanna chu hlauhawm kan tawhna hmunah pawh Pathian thlamuanna kan nei a. Tui lian kan dai pawhin Pathian thlamuanna kan nei a. Tin, silai mu karah pawh Pathian thlamuanna keini Kristiante chuan kan nei thin a ni. Chu thlamuanna tak mai chu Vawinia hian keini ringtute hian kan neih tur chu a ni. Tuna kan vui ngei pichhun dai lo pawh hian Pathian thlamuanna dik tak kha a nei ni. Ka phak ang tawk leh ka thei ang tawkin Pathian rawng hi ka bawl a ni, a ti a. Pathianah hian a innghat tlat a ni. Chu chu amang a ni leh lungngaihni pawhin khawvel thlamuanna lam aiin Pathian thlamuanna khan a innghat nghet zawk a ni. Chu thlamuanna chu ringtute neih tur tak te pawh a ni awm e. Khawvel thlamuanna chuan kan nun hi a chhan him zo lo va, kan nun hi eng ang pawhin khawsa mah sela, khawvel thlamuanna chuan pawi a ti lo a ni. Pathian thlamuanna erawh chuan khawvela kan boral hi a phal miah lo. Khawvela kan khawsak riam mai hi a phal miah lo. Lungngaihna te leh manganna te kan tawrh chang pawhin thlamuanna, Pathian thlamuanna kan mamawh tlat a ni. Chhungkaw hrang hrang pawhin kan mamawh a ni. Mimal pawhin kan mamawh. Thihna kan tawrhna hmunah pawh manganna kan tawrhna hmunah pawh Pathian thlamuanna hi kan mamawh ber a ni. Chuvangin vawinia pawh hian pi chhun dai lo hian he thlamuanna tak mai hi neiin a inhre tlat a. A tu leh fate pawh hian chu thlamuanna chuan hmuhpui thiam em, an neihpui thiam ang em tih erawh chu ngaihtuah tham awm a ni. Kohhran hote pawh kan ni vek. Chu thlamuanna, van thlamuanna chatuana awm tur thlamuanna kha a neih tak a chu a ni. Chu chu vawiinah hian a pawimawh khawp a, ringtute nunah kan seng luh a ngai a, khawvel thlamuanna a ni lo. Sum leh pai ngah avanga thlamuanna a ni lo a. Kan lehkha thiamna avanga thlamuanna pawh ni hek lo. Pathian min chhandamna avanga Pathian thlamuanna kan neih kha a pawimawh taka chu a ni. Chu chu vawinia hian Kohhran hote leh he kan sun te chhungkua leh kan suna ngei pawh hian kan neih a ngai a. Chumi nei thei tur erawh chuan tih tur kan neih tlat mai a ni. Pathian thlamuanna nei tur chuan tih tur kan nei a, chu mi kan tih tur leh kan neih tura chu a eng ber hi nge? In thinlung mang ang suh se, hlauh pawh hlau suh se, khawvel thil reng reng hi hlau suh u. Keimah hian awm rawh u, keimah kal lo chu Pa hnenah tumah thleng ngai dawn lo. A ti tawp mai ni. Chuvangin Lal Isua Krista kan nei a, Lal Isua Krista kan kal chuan van thlamuanna, khawvel in a pek ang kha ni lo, van thlamuanna kan nei chauh thei ni. Chuti lova, a, keini thlamuanna chu kan nei tawh lo tih mai mai chi lam a ni lo a. Thinlung leh ti tak zeta Lal Isua Krista. Chhandamtu, a pawmtu leh nunga a hnena in entir theitu hnenah an Lal Isua Krista chu a inpuang chauh thin a ni. Chumi neitute chuan thlamuanna, lungngaihna te, manganna te, thihna te, harsatna tam tak tawk mahsela khanah khan an thlamuang thin. Chawi chu vawiin leh he Kohhran hote pawhin i nei ang u tih kha kan Pathian thusawi ni sela, Lalpan kan zat tan mal min sawmsak rawh se. Le kan hun serh i chhim dai ro hminga kan inkhawmna chu kan lo duh tawk dawn tawh ang a, kan lo ti tawp dawn tawh ang a, kan hla kan sa ang a, kan sak tawpah hian malsawmna in kan inkhawm kan ti tawp ang a, tin. Thla te lak a nih chuan thlalak zawh khan thlanmual lam panna khan upa te leh committee lam te khan hma hruai tum ta ila a tha awm e. Van hun ropui hmangaih ram khi mi thianghlim te in a ni, an ni hnena cheng ve turin khawvel thil te chu paih la tih hi kan zavai ni lo sang u. Van hmun a ropui hmangaih ram khi mi thianghlim te in a ni. Anni hnena cheng ve turin. Chhandamtu thihna hmun ropui. Hmangaihna hi an hril ve. Inbuatsaih hun a kim chhungin. A hmangaihna chu ring la. Pakhat zela an kal bovin an tiam thin chhungkaw tin reng. Lungduh zawng zawng chatuan hmuna. Kim leh ni a awm ang em? Chatuan in nuam ropui taka. Ropui taka. Lengte zawng chhungkhat an ni. Chu in nuam a cheng ve turin chitin hnam tin an sawm a. Vuitu Pathangwana lak pui leh dawn a, hemi zawh hian Pu Vanlalsiama te chhungkua Aizawl lo inring leh ulangin a tha ang e. Tunah hian Vuitu Pathangwana lak pui mek a, hemi zawh hian Pu Vanlalsiama te chhungkua Aizawl lo inring zui ula. A hma a dah awm kha. Upa Vanlalsiam te chhungkua an lakpui dawn a, hemi zawh hian Pu Biakvela tu leh fa te lo inring ulangin. Upa Vanlalsiam te chhungkua in an lakpui mek a, hemi zawh hian Pu Biakvela tu leh fa te Aizawl bawk kha rawn inring nghal ulangin. Tunah hian Pu Biak vela tu leh fa te an in lak pui mek a ni. Hemi dawt leh ah hian Pu Lalnunmawia tu leh fa te Pu Lalnunmawia tu leh fate Zofa thar lo inring nghal ulangin ni dawt leh ah chuan Pu Tumsanga te chhung hruai kawn lakpui leh ni sela tunah hian Pu Lalnunmawia tu leh fate Zofa thar lakpui leh dawn mek a. Hemi zawh hian Pu Tumsanga te chhung hruai kawn lo inring nghal ulangin Raltawna leh Pi Lalsiamliani te chhung an ziak ang hian kan rawn khuang zel dawn a ni. Pu Tumsanga te chhung hruai kawn min lakpui anga. Aw an lakpui dawn mek a, hemi zawh hian Pu Raltawna leh Pi Lalsiamliani te chu hruaikawn bawkin lakpui leh tur a ni e. Chumi dawt leh ah chuan upa chhuah kha matu leh fate zawng zawng lo inring leh ulangin a tha ang e. Aw tunah chuan Pu Raltawna leh Pi Lalsiamliani te chu hruaikawn hian upa chhuah kha matu leh fate zawng zawng kha lo inring ulangin. Upa chhuah class te lianpui lo inring ulangin Pu Si Lal Enga tu leh fa te chumi zawh chuan Pu Lal Thuana te chhung zo tlang khan chu fa te zawng zawng kha lo inring leh ulangin Pu Lal Thuana te chu Ravi fa te an ni e. I chhun dai lo i fa ten an lakpui mek a, hemi zawh hian Pi Ngur Pi Ngur Zami te unau in an lakpui mek a, hian Pu Lalrinawma Pulpet zawl a tu leh fa te zawng zawng in lakpui leh tur a ni. Pu Lalrinawma Pulpet zawl a tu leh fa A kawp rualpui ten an lakpui mek a, hemi zawh hian tual chhung ah i chhun dai lo i tu leh fate zawng zawng an lawm a ni. Tlang in an lakpui mek a, hemi zawh hian ti chhun dai lo i tu leh fate zawng zawng tual chhung ami pawh khual ami pawh tu leh dai lo i tu leh fate zawng zawng an ni heng te hi. Hei an la chhuak zel a, a hmanhmawh tih lo ve. Tunah hian tichhun dai lo ve tu leh fate zawng zawng in a lo pui mek a, hemi zawh hian a tawp tak tak tawh mai thei a ni. Khuatan dira tu leh fate zawng zawng kha an hlakpui leh selangin te a ni. A tawpna tak tak a ni. A awm apiang khan Khuatan dira tu leh fate zawng zawng kha an hlakpui leh ulangin chuan kan tawp mai dawn nia. Lakpui leh selangin hemi zawh hian Aizawl lam atanga lo kal zawng zawng te khan a huhawpin an lakpui leh sela tha nge. Khawtlang hlir a tu leh fate zawng zawng an lakpui mek a. Hemi zawh hian Aizawl atanga lo kal zawng zawng te khan lakpui leh tur a ni e. Lo kal zawng zawng. sawi tawh ang khan thlan lamah te hun kan hman zawh hnuin Krismas ruai buatsaih a ni a. Khuan atanga he thihna avanga lo kal zawng zawng te kha hreh bawk tur khan kan sawm vek chu a ni. Zo nuna kha khawnge awm aw? Aizawl lam atanga lo kal zingah Zo nuna kha awm hnai chuan awm em se langin Zo nuna awm em aw? Hei tuna mite hi Aizawl atanga lo kal zawng zawng te an ni e. Aizawl atanga a lo kal zawng zawng ten an lakpui zo ta e. Tikhan thlalak kha chu Engkim thei Pathian chuan kan unau pi chhunlai lo thlarau hi lak rem a lo ti ta a. Kan Lalpa Isua Krista zara chatuan nunna chang tura Thaw lehna beiseina chu hming lova chelh tlatin a taksa hi leiah lei chhungah, lei chu leiah vaivut chu vaivutah kan thlah diam ta. Kan awmna leiin hi thiat mah sela, vana in kut a sak loh chatuan a awm tur Pathian hnena ta chu kan nei tih kan hre si a. Lalpan kan za tan mal min sawm sak rawh se. Pathian hnenah min thawngtai ange. Lalpa kan Pathian, vawinia hian i Kohhran ho zingah kan duh loh dan tak mai leh kan remruatna tel lo thihna in ro a rel a. Amaherawhchu vawinia hian i remruata in ngat ringtu nuna vuina tur reng kan nei lo tih kan inhria a ni. Vawinia hian pi chhun dai lovi Puia thla liamtu zawng zawng te nangin thlarauin min hruai la, min awmpui ang che. Ina kalsan tak chhungkua te, Kohhran ho te nangin awmpuiin malsawm sak la. Vawinia hian nangmah Kohhran ho ngei pawh thlamuang a taka awm thei turin nangin thlarauin min pui ang che. Kan Lalpa Isua Krista thatna te, Pathian kan Pa vana mi hmangaihna ropui leh Thlarau Thianghlim pawlna thlamuanna duam tak chu tun atang kumkhuain in za hnenah hian nuam zel rawh se. Amen. Le tiin ang u le chuan. Ka pa. Thingpui duh na in la awm em? A hang te. A hang in awm em? Kha thla rawn lak dawn hi an pa che u. Camera te en lo. Zak deuh a ni maw. An van hmel tha hlawm ve aw. Aw an tlan chhe ta vek mai. Ka boral ta ni hi ka mitin lal pai ho ka lalpa chu ka si a thin lo va. Kan Pathian thu hian min ti boral phak lo lutuk avanga Lalpa fak thei lo te, Lalpa chawi mawi thei lo te hi kan ni tlangpuiin ka hria. Hei tunlai hun kal engemaw chenah phei kha chuan Pathian thu duhtute leh Pathian thu hmutute kan pawm dan te, kan thlir dan te rual kawi unau te vawiin hian ei thlarau lam panga u leh nau pakhat te pawh kan hmel ka hmu a. Hrechiang chiah ta lova KTP in bial kawng tawh program ah kan kal a, chuan chawlhni chawhnu kan bet a. Chutaka thusawi pakhat ka haw hnua hun rei tak i min hrilhtu khan thu dik a sawi ka ring a, enge ka ti a. Pathian Pathian hahchawmna in sawi khan a kei zing tawng kha ka kal thin te, Lalpa pawl tura kal te, i inchekna lama Pathian sawmna i hmuh thu i sawi la kha e ngaihdan a in. Lalpa kan en a, thil dang zawnga zawngaia amah chawimawi phu Pathian hi miin a hmuh tlat chuan amah faka tui. Tui thiangah hei ka pasiam a te hnaiah han. Chuvangin heng zawng zawngah hianin ropui tak Pathian a nih rualin thinlung tlawm te hnen a inpuang thin Pathian thil tlawm te chawimawi a thil ropui. Le tawite han dan leh kan chak deuh hret a. Hei tawna naute kumin kan Krismas hman dan chungchangah kan beisei loh lam atangin Pathian remruat lo thleng thut mai hi engtin nge kan rawn sawn ang aw tih kha mitin te ka rilrun an zawt a. Kumin kan rawn thleng belh dan chu an chhe dawng zia nen kan in kung kaih a, heng hi sakhaw dang Pathian bia te chuan ina an it loh sakhua kan nihna chhan pawh a ni a. Thil duhawm lo leh thil lawmawm lo mimalin a tur bakah khawtlang te kohhran ho ten kan chunga lo thleng thin hi kan hriat hi Pathian khawngaih kan dawnna tur zia a ni a. Leite chhungkua tena an dawnsawn dan a ngaihnawmin a hmuhnawmin dawnsawn a nuam em em mai a. Chung chungchangah chuan sawi tur tam tak awm thei awm e. Tin, kumin Krismas chhunga ka rilrua thulut han sawi ve kan chak chu. Ah tunah pawh ka hawn leh dawn mai. Min pe ve tawh rawh chutiang e. Tah ma chhuana ten an sawr thin a ni. Ma chhuana ten. Ka u khawi lai hmun. Battery down tan a nih hi. A thlan mawi kalkawng. Battery chu zo teuh kha a thi thleng thak kan lang e. Kan nalh lo ropui sia. Kan nalh lo ropui sia. A vawt hle hriat alawm ti khan. Lai vel hian zei zei food factory kan han din Kan nalh lo ropui mai sia. I nalh alawm kha. I zu chhuak anga mi nuih leh vak awm. Helai chho an signal a awm nia aw. In phone te kha. In phone duh chuan. Ram tawh em? A siam. Ram tawh em? Mas ruai kan vai dawn a nih hi. Va lung len thlak ve. Ai kuma te te chuan awm a maw zu pe mai rawh a kinah pa ei kham a la zawm mai ang zu lak sak ve lawk rawh pa in zu pe daih mai rawh. E kei hera mai ka pa te pawh an bar nasa mai. Ui tikhan lo kan ei ve Ni e. E kei u bawih a pawh tang khawp mai an inpawt tha sauh sauh a. E kei hei helam bial bial khawmpui pawh an chawi a tui hmel hlawm khawp mai. Heng zawng tlan te hi nia tipuitu ber chu tiang te hmun chu a awm ngai lo. A vum tam tam nen in van ei hnem tawh ve. Helai kan ruai theihna hmun hi maw bul fek zawl an tih kha nia hai chung kha hei hai kung a ni nghal a tikhan lam hi hawi chho ila tian zawng tah kung nen hei Lai zawng tah chu In hmeh nghal zel elaw tikhan. Hmeh nghal. Van nei kan inti khawp mai. Pian ruai thin a. A ropui e. Murmu chu a va inhem thei bawk em? E kei he lampang pawh hi an chawlawt a that hmel khawp mai a nei tur hi a va tam thir thir mai.